chỉ bài vek ule tu nu na hian reaction video karon siam ve tran do na ka riak tur hi mangai chun no la hril in phu sia ka obedalal hulian na athu soyania aril em athu hi amoi boka ulu teun lo ilo ngai thave thau do nia kan ngai thatanang tu na tang mi te chuan tak te win alem an bia keini chuan lem de win atak kan bia dar thalang dik takani mi te chuan tak de win alem an bia tia sa khodang aron soina ni kan threwa nam dang kan ti he vai ho te muslim te hindu te hi an pathian an biak an tak em mani chuti rulin an biak an pathian bere ro chu alem le thung si keini christian te ro hi chu pathian tak betu te kan ni chuti lai chuan kan biak pathian ni atak te lul nen keini hi kan lem le em thung si ni awan fi em te chu biak in pona an tong try maya keini chu mi te chuan tak te win alem an bia keini chuan lem de win atak kan bia mi te chu biak in pona an tong try maya keini chu biak in chunga kan tong vai thunga mi te ko ran chu mi social tuarin anin ti chaka keini ko ran chu mi social warin kanin ti taka mi te chu takna nun puin an heta keini chu makna tui puin kan pheta mi te chuan an ram chin rowin an lua keini chuan kan ram chin rawin kan ruwa mi te chuan an ram tan an nun an hlana keini chuan kan nun nan kan ram kan hlana mi te chu amoi lu tuk khalai thu kan lo in lo chi kem mi te chuan an ram tan an nun an hlana keini chuan kan nun nan kan ram kan hlana ti ka corruption a filim lo zong te aron tuam kimin ka ria kan ram chiat chana hian ate bera thanga lian ber theng hian kan in ro thuk le hian ka reve thina kan phak tok thawa hian corrupt kan tum mani ti turani chu wang chuan dik na konga hian kan ril rui kan siam tharangai tak zetani kan ram hi khongai takin irok to lo teng age corruption kan omem in fiam mi zinga kumtino pang kan omem tun huna hian class 10 exam do na te exam poi mo ma chon do na kumtino pang kan omem khang zong ka corruption vekani te tham te ne kan ngai kha tin kan office bung ruate kan office man ruate sarkar ta te hi kan mi mal thila te kan ko ran thalai tan te kan veng wayame manatan te kan lo cheprel thinem ka po corruption vekani kan ram hi mangai thar le thau teng thom human tlom nen an ro puya keini chu thom ro pui nen kan tloma mi te chu phone man tlomin Mahatma Gandhi khamin ti hrachuak mi te chu thom no ro pui nen an tloma keini chu mi te chu thom no tlom nen an ro puya keini chu thom no ro pui nen kan tloma ti laya ka alan fi ngai thanun le lokang chuan an ram tan an nun an hlana keini chuan kan nun nan kan ram kan hlana mi te chu thom human tlom nen an ro puya keini chu thom ro pui nen kan tloma thom no man tlom nen an ro puya Mahatma Gandhi hi min ti hrachuak thin dress code chungchang kan soya piang hian mi te berte ban phakin athuam no atidang lam ngama athom no atidang lam ngama chumin huwa aro pui zual zia hi ashatu te vek kan ni chena mi te hlo chuan an ram tan an nun an hlana keini chuan kan nun nan kan ram kan hlana mi te chu thom human tlom nen an ro puya keini chu thom ro pui nen kan tloma mi te chu phone man tlomin poimo an soya keini chuan phone man tovin za mo kan ena mi te chuan an chen na an ti thiang lima keini chuan kan thiang him na kan chena mi te hlo thling chu anin ngai tloma keini hlo thling chu kanin ngai oma avan moi tak mi te hlo tling chuan in ngai tloma keini hlo tling chu kanin ngai oma kan tamani tun lai khovela hian eng konga emo in fiam na konga eni emo zir na konga ani emo eizon na konga ani emo hlo tlin na kan han chan hian mi te hian min za turin kan ngai thin kanin ngai om thin ke mani kha aro pui tak te ro chu mi zo singa ka hiat chian ve ke mani ngai klom kati mi pani la kan thur chuak veila footballer lian zuala changte asum lak lu zat kan thria ai ngai tlom em Dr. Krista ro lu puya kan frebok research scholar ni kan ngai sang lu tuk chu wang chuan scientist te zirtir le chong tu ni
mi zo nol pun kan hriat thiam thei nan ai ngai tom em mi then khatero chu a eng na emo sarkar na an han bua choi moyan han phut ngal rongot thina a thalu tuk sarkar na te na sang han mu te kha ama ero chu an chunga an ni aya sang om te in ngai to takin nun hi an lo mang to ni ti hi a kan hriat thara tha in ka hria dar thalang tha takani mi te chu ril ru nei takin an khosa a ke ni chu nei taka khosak kan ril ru ka mi te chu ei la ina anin to dela ke di chu ei la in kan ti to bela mi te chuan an tong in le kha thiam an tuma ke ni chuan le khain mi tong thiam kan tuma mi te chuan fa nein anin thla nga ke ni chuan fa nei kanin thla da mi te chu an lir thein en zonga ke ni chu kan lir thein kan nei a ei zowa mi te chuan surka thalai kala ni boka thalai te tan chuan kha thu ka van moi em mi te chuan an lir thein en zonga ke ni chuan kan lir thein kan nei a ei zowa ti la ya ka adik de tukani thalai tam tak tun lai khovela ma ni tho chu nge ya lir thei le hi a hlu ni ti po se to lo nu le pa te pi le pu te u te thazar hnuaian oma wanga an ma ni den chena lir thei nei ve mai a le sak tu te bok chhor zui le a ti hau tak le a lir thei en kol zui kanom thin a za thakin ka ria thalai kan ni a kan dama fu ke kima kan oma ni chuan ma ni lir thei le ni na tur hi chu kan thok chuak thei ani kan lo thok chuak thei chi lo kan nu le pa ten min le sakani pon a tui man tal hi chu kan thok chuak tur ani ka ngai ve da na chuan tan sum an thoka ke ni chuan kan tan sarkar sum kan roka mi chuan politics mangin dot an chil bawa ke ni chuan dot mangin politics kan bo chila mi te chuan rui lovin zu an ina ke ni chuan in lovin zu kan ruya mi te chuan satla an pel mai maya ke ni chuan sahla kan pel thunga mi te chuan thalak za om amwala an phawa ke ni chuan thalak za mo kan timol pho thunga mi te chu ke ni chuan thalak za mo kan timol pho thunga ti hi youtubers tho ka ni youtube pi ka site income pakhat ani tumenga mazan me youtube atang hian sum le pai kala lut to chu ti rualin thil ho mai po si ke ka ui do thina kan content hian midang te ti ma son se ti hi ka youtubers pui te po kan cha ve du then khat chuan tu te mo live rengot te po kan han thu pui thin rengot ta hi chu tangwala pumpa ho dewin ka sia iti mual pho bel vakang u kan ti thin nge ni tu te mo an han che suala video duk dak lo te ti pal thil thu emo tum reng wang te po ni se li kau tom thina khatiang te po khasum don nan kan lo la kan lo tui pui thina kan lo soi zui chiang thin lai hi a fel hlelin ka sia ami pathom no lo in ka hrewe thina ni puan ven kan soi chin na tur poi mo tak ni in kan ngai vele chom bokani ngai thazelang pu beda lal hulian hi atak nge ya bu ka cha khop maya athu le la hi aril ka tilu tuka tun nai kumsom panga chunga mizo video ka ena chuan thu hlaril angjong ang chuan a pui ber mai ome o kati hir ni ke chuan thu sei huai awangin an sanga ke ni dot mangin politics kan bo chila mi te chuan rui lovin zu an ina ke ni chuan in lovin zu kan ruya mi te chuan satla an pel mai maya ke ni chuan sahla kan pel thunga mi te chuan thalak za om amwala an phawa ke ni chuan thalak za mo kan timol pho thunga mi te chu thu sei huai awangin an sanga ke ni chu thu sei boy awangin kan tanga mi te chuan kut na thok an ngai sanga ke ni chuan na sang thok kut kan ngai sanga mi te chuan an thil dei dan ngai tu in an ota ke ni chuan kan o chu nei dan kan ngai tu mi te du zong chu aram le afel na nei an him sa ke ni chu kan ram du zong nei fel na ani ma sa